Ole zo pui chan ala tangin kan lo lom le ka chu clear tu te hey kan tum dan hi video kher ami kom tum de kan ne wang hianin ma kan la zung zung thai lova ai pu do ru man po hianin kan hanin koma nuam ka ti khop maya kha hanin kom le vat hi kan dua patling kum rai tak mai an ram wa chanchin chuta chunin angai nam zol puin yan thiat te a masalama hian kan han soi tlang puya tuna po hianin hei kan ina lo lengin hanin kom le kan han tumania hei kan in tong hi van nei ka ti khopa i thu han soi te khangai nom kan ti lei leng thin khopa chung tiang chunia clear tu te po hian ngai namin lo ti ve tho ka ringa chuanin han chun som le tai langin pudo sa hi hemi champhai zo te le cheve la ai ni lo hianin khoilai ngai kal hlat ber sa ve in ramwakin so tual cheng ram so ni de umai kan kal havak lo ani chuan tual cheng rama khuang lam zo an ti vel te so kan kal na chu ni mai ani le khothang lama te par lama te achim lama te engti ngai ka mun tanga chu tiang vakin kan kal lo cham phai bia la ringot thia ni de umai ke chu ani tak chu ani chu khothang lama khoni kalmia lo mo kalmia lo ani chu hei manzang khang kan han ko ma chuanin hei vapual lu te kan han tilanga vapual lu hi hei vapual lu lian tak chu ani chia big lova ni lo ma sengin tok ve tok khop maya vapual lu heng tiang hemi alu cha lai mo heng chen vela lian hi kam pu to chu aro pui khop maya hei i vapual ka ma sak ber nge ka chun nge apan ni na ka chun ni hei khoira ma nge ka cham dur zo wa so na ya kan mu fu la wa hei ka tu me he maya chu ma se ka van ne ti hen ka kap ta la wa an nu wa hen ka po an om ka se lo an mu le om poi ka se chu no chu ta hei ama te po hi a pian hi a fel lang reng kho pa mo hei kan hu ani de ma ya a dang a kha chu thok bo chi ya hei ka ton van nei an ringot mai ni ka pasal chat le ka wa na sa ta wang le nge mo ka po ka ni lo ka sa ka reng hi ka tong van nei ni de zat ani simana ani so mi na har sa tak le tai ma te wa rorum taka an be vak an ka thei lo hi emo ti ton takin ka van ne wang he ka tong ne na mai thin zo ka ni hei hi wang thei po ka ni lo ani le engtin nge hei hi vaton dan re han ka dana kha i thian ten so ka bro an ti chenga nang mai ni ka cái mai cho chu khuang lam so mia so ang lo a chuan cham du ra chuan mo ti tin kan va ka kan thian ten en chuan bo a la om kho pa so ngo pui so tang ramani si ti hian muali nang tak nai te ava po kan vak thangam mang lo bo wa lo om lu tu ka amua lai nanga korte nang sia han thlir theina huna om mia si lawa ma se film kur taka nulam te enza uzawa han kal tak ro chuan
bầu chú cần bầu em là vợ thiền tế bộ hẳn bầu nắc tế bộ nó mà thì nó muốn so ngô bùi xí ní lăng miết là vấn đề ngô bùi la sẽ chuẩn ta chuẩn chung thính khát cái ta chú mình nuôi đó vợ chuẩn rùa rót té cắn tìm mấy na tàng nắm bông số khát lệ cái ta chú mình nuôi chú hết tia sa tế đủ ăn vạ thầy na ăn khan thầy lệ vết bốc cor tế mua tế tắc tế tế khát tiếng ấy nàng tắc khan ya vangin bầu hiền là mẹ mà chủ nạ bộ không nghe khua căn chuẩn tiếng tín thì ngàn thiir đô ni là tì thầy mía anh xí là vợ bùa thà không mấy số ngô bùi số chăm đuôi mấy xí mô mẹ sari la ni anh tì bốc xía chú la chuẩn căn vạn này căn tông anh mày mi đăng pon tông anh ông lâu rèn i hắn phủi mù nghe ăn thọc dâu anh chế khá cả mùa cả thấy khá cho nó liền tôi có ngày tua lâu cả chúng ngồi ra cả chú cả bên này anh ấy lệ chung tiếng khopa hắn cả chắc cho nên về cho nên ít lim lệ bốc kém thiếu ba ngày lâu tắc mấy in để rèn mấy mi na anh mù zen là vấn đề bốc mò chăm té trong in cần lưu ta chăm đủ ra chuan thui bốc cần lưu ngâm lâu cái mà ni bốc cần voi khát cả na ni về bốc xia cho vàng chuan cần tông vàng này ni ngót mày cái soi tuang chuan sa cha rèn sa liền cha bốc cần rắm vàng na hiền các bài mình chỉ lấy cái tiếng khan chú hel mía lâu lệ sa jim ni khua po chan na chú hel mía lâu chú ra mình tì na cái ril rồi hen alang renga chú nó mặc chú vác là vác cần đâu na khan vàng này na mình khen sọc nín cái gì anh ấy chú asa chú tuyển tuy nào tuy lâu chứ sẽ tiết chúa ta nè anh ấy cho nên anh tiết nghe nè rẻ mulin han po no hiền lu hi lu lok khop maya liền vác lâu bilat pachal liền hi chon asol deu chawani masagin zanga nga taro asama amuk lo nga asamuk lo tin arua khawa ma kha chu apian ang chu ni ani chu ha hu te po hian tam maya ha hu khi ha hu ka chu kapain ati chi lo wania an khong ai kha kom nu tu atia wang hian ka kap thei renga ha hu te po ka kap du lawa ti khan ka en renga mong khan plan sang tiu mayan wa khan ka oma ta chuan ano te nen khan an plan an pathumin ka thi renga atin te po kan tin fiam thina ma sela ka kap du lawa an mulo che ne mo mulawa ma se chu anu wa te po chuan an ron kap ta ni om ten min sei dewin ka sia ha hu ka chu an thi ma chu anom na mun hian son ne to lo an lung leng ni tu khi an ti hi ka sia chu wang chuan ka kap tang nge yang ti po ni mang si lawa kan kap siam ting po kan kap chu tiang chuan mun tang a thi mai ten anom sianga ti ril ru pu hian ka kap du lawa ka en diam ta mai ni ani chu ani ma zana kan soi tak lo ka lo soi lo han ti nem nei lutuk lem lo ve ma se han soi ma se hei
kan sangal lo hi su salian sajuk hi kan ka pa ni maya hei sajuk kan ka te po juk tal te po ama khop mai ke chu i kan thian te nuwan rama an kalpil to hian anga hian katung le tlat mai china ingat kan thian palal liana bethelami phei chuan ka sajuk kan juk chalan kap te phei chu alo sia ani hi that sewak pe lo in eng mo ti tin atong ani le pe kang mo ataron tia chu tianga i kanin ko mai boka chu tiang chuan tongila a huwa ang ti angata in kom ngam kan dia mo huwa zong in soi sak tum ngar khopai in kom kan nia chu alu te poron lo ma pakhat kan ka le po so ni ina nge yaron lo ma ta chuan rap chunga hian kan lo da alu ro to khan ni poka rama kan re pro mana tiena ron zu dan na ti that dan te chu o ati lai khan thian palian kha sazuki ha kan na me bil lo ta ka in khoi chuna nge o ka vatia an tha rang khopa chu tiang sim a in ti du kan nia sampaya chho nuwa po sakhi chek tuite sajuk pui ka chen te tui a chek tuite hi sai do mian ka thuna ka han thon thina rom po lom khop maya hei min thi san dai to mai sia ani chu huwa zong in soi sak tum ngar in ti thin ur tum ngar ang in ko mai lutuk in tha thei mia si lo kan ni chu te nen chuan ani chu kan ram wa po hian kan wa tlang hi ma se champha yan chho ma de ule kat kan ram wa ve hi ram buya nia wang khan kum som li don kan nia khan aru kin silai kan puje chu po su silai ru puje ang khan kan wa ka len tatamo chu chen khat chun an play ro te ta chang ram wak ten lianga mi tam tak chu ke ni chu kum som li borel zen zong kan ni nuwa wak ve chau ho kan nia ma se kan wa lai khan sa an do la tama khatia silayan han tu na wang khan san do pung man viau maya kang ram lama te soni iwak to em ke kang rama son kan wa ke kang pia so ta sam thang theng son heta wang cherama te kan wa ka kan kal ngai na lek lo nia wang khan min thoi tu kha ala nau pang ve sia kan vak ringota zan khatte kan ria ka mu mal mang si lovin sa dan san chin kha la helo lutuka chu wangin chau pin kan wa ka chu ni kan lo cham sia sam thang kan lu zan phe chun zan ria kham to sam thang kan lu thei chaw mo chu tiang chuan kan kala chu ram va chuanin khalai taka khanin hei khotlangin sarkarin kan khap to ma se hun an nei don ani chu tilaya tak chuanin ram chin chang helong kan vaka intia ram chin chang hriat lo na khanin in vak tlang puizok lovem mi khalaya khanin engtin nge saka hun an ron puan le huna local le don ta langin engtin nge sa omdu na ram ni hriat te thil omdan sakhit omdu na te saza omdu na te khang tiang te khanang mane hriat dana kha tlema jong soi tur chui nei ka ringa nie
số lampang kể cả lampang á cần pha cần tí chú cần nó cần ngài lâu nó sim anh ya chú vàng chuan sa om zia cần thế lâu à hết tạ chuan cần ram à lệ đang sàm ram ngũ ram hemi kho bung hemi cần này lampang ai chuan sa om du na chin lệ chú lai chú sai nan du chin sangal po sa dục om du na te chú lai chú nia an ta du na chú tiếng lai chú nia ti zong hi chú cần sẽ phải cả song túi thầu đúng tê lệ thằng bùi lùi đúng sau chiếu đúng tê lệ khi mình sạc lắm bằng đều tê bộ hết tia mình tha cái này ngày tuổi hiền túi thầu đúng rong tê bộ sau có tiền hi cả xe mà ni tiền khó pin cái đầu quan là sao chú vàng chuan sa du na ram o bằng rong chú cần sẽ phải kinh cái gì cho nên cho nên lo chăm ni tắm tắc in này cho phát trang cho nên hết lại hiện ông đủ lâu hết lại hiện ông đủ thì khá aram khéng à zirin in sẽ được mấy anh nuôi trang in thì na ni được mấy mò sẽ được mấy đàn trang puin ram đam nghe mò hiện sa chú hắn sẽ về vóc mà sẽ là anh tạm ta rơi ngay lâu rẻ ni kang ram tha ram lum si tui tha si te po that na mun khang kha kan sia chu wan kan ram chu voi ni khat kan chu to no kan kal lei chuan chu lai chuan ria chian yang chu lai chuan sa anom du chu lai ram chu kan tia ta chu lo cham hi kan nei ngai ta lo kan voi ni nó tỏa trong cái chỗ nó xăm cái cảnh này ngay tổ lâu phim anh ấy chú người trên nào khai nên sám thang ngay rìa lu trùng thấy cái chỗ nên dần rìa ấy rõ khai nên lu ta nia chung tiếng chỗ nên sẽ nó te khai in tóc phô cho nên ông ạ in nôn ton hiện nên sẽ hắn sẽ rèn tur khai soi tối này cái ring thấu mấy chú cắn vợ nó ram chú hệ lai nái té dấu té lệ ngu lệ lang sàm ram hậu tắc kia này mày chăm đủ ra thế chúng cần value về dấu cái này mày cần cal zen box xí là vậy sẽ tắc lệ nghe mò lúc tu khăn tuần thì cắn này lâu khop mấy cắn vàn này nè cắn vàn này cái mà bộ các xe lâu lá tắc nhưng mà xe sau để lệ thiên tế bộ anh na lệ nghe mò anh na de in bộ sau ngay tế lệ hành in hiểm de tế bộ hi căn ngay lâu rẻ ngà căn vàn này em anh cái này chú anh chú sam thang ram de lệ càng ram de căn tí chú hạ thà bữa nay mày ní tin khá in son cuốn rèn lệ ram chim xia xí là vợ khăn cần en zo nó cần cá top chú sẽ cần tuần đều bẹt cho ní zo sam thang cần đủ dàn cho chun ril cham mình cần đủ ta chú tiếng chun sam thang alo tôi nam mía xuôi anh em mò anh ấy chú tiếng nó vợ chuan sa cần và bị na bộ hiện các sợi tuồng in kể chú ngal chang te po hi mi hian an ka hian sangal te hi an liam du khopa ngal chang be a then te phe chu be ngam that mang lo man ta lo te hian nei nuala ma se ka tel ve na hi chuan chú tiếng ang chú cần na tông lô rẻ ngà cái na cần cả là hiền hết tia thom có xia thấy ba ai là hi anh plan ngay lâu rẻ ngà chú các bạn đấy là nhỉ thấy ít hiền iram va pui te
tam takin mua lan liam san to chen karinga ingai ve thin hlom khopin karinga ngai om te re an liam ta te po ni chena khan lan lian te ho te mo he thian pa lan lian te po an lo liam ta a tuna la dam zinga te po hianin iram wa pui ngai nom nge ngai han ngai tak tak in nei fo in karinga tun lai kho vela han in kalpona tha te mai langin hanin tlo sen te hi a kha ta i kom ngai deuh tu te nge an liam zo to nge liam zo lo ve kan kom ngai zinga chuan chu pahnih chuan liam to a ro chunga kan tia kan u mi zo pa ve tak mai fit nga la in chi som ve pa lian ve deuh hian ya chung te chuan liam to a chung te nen a kan ram wa te chu la lian a te nen chu tiang te nen te chuan kan nia no mana helaya pulai zinga kan ti te kha min ruai sa tu ania an liam to a ma seri nai chuan kan u ro chunga teng te chuan pulai zinga te chu la dam ani lo mi ala dama kan u ro chunga te chuan thi to a thi ma chuan somi tui kwal far zol rama son he lai ram te hi chu nakina thi ma sa te kan na om don sia akal adam te kan ni chuan kal leina lung len thak don mang ke ni ho han chet la vel hi chu kanin ko me na sa sia ti sim khania mia thi san ta sia chu mia thi nuwa kan ram chu ma sak ber kan nu po thi nuwa kan ram chu ma sak ber ai chu mi tum chuan ri nai na buai thak mi sing ram takin pasal thangin min ka sa te kan ka ve wangin min soi ni maya chu mi kan varam chuak ro chu ni dang ang ni sela luthum chu ka hon nge yang ma se saka na chang po hi ka sir ka mu nge ka chan chu nge te poi ka kal liam ti top pa ka thian te kha min se thiam mang si lo chu kan kal rual pui taka khani mang si lovin kan fa te rual lek nau pang deuh te khan nia ram wak ti chu mi tu me ro chu ril ru ha le se om kun reng chuin te kan ho po hi ka tong mang lo ka lung leng lu tu kha chu kan thian te ka ngai ni bok si kan no khosak na ni bok si kan nu thi to bok si nen khan ma se lu khat chu ko hon ve sa ma emo ti tin sakhi ka ka pa chu tiang chuan ram wak mi po hi ril ru phok lek ta ka wak kan lo ni lo ke ni chu upat nu wak kan nia tin chung ko kan han honin chung te na min no welcome dan hi a fel thin boka chulaya chuan chu kan nu om lo le min thi san to le kan thian te thi to awang chuan chu mi tum khat karam wa chu se om na ni ma se ha thang ni lo lung len na le sul nu ka va chui na kha ani awangin a se om a ka ton ber chu ni main ka sia ram san la om la hi ka tong ve vak bok si lawa ani hatia sa chang i ve tam khopa ma se sa po i chang na sa thowa mi hring han chan chua pal hi i nei ve tem nei te re mai khalai tak kha han soi te le hela hei hi ama khopa chum riêng tak kara po hian ka chang chokin ka wa tong ve za zawa
mà sẽ các bạn này nó tour nghe nè các bạn tên là mình sẽ tổ chức năng in sa anu em ở pa em ở anh ấy thì xét mà chuẩn cả tak tu mà tin mía lâu tour anh in mình sẽ là chút tì lâu chút tiếng chuẩn sát thom lệ mình sinh thom hi đang làm lẽ hiện cái gì anh run rập ria ringot po hiền mo tin chú phim chế sual đó na chuan cả lâu phá nan po mang ulai poi lâu với mình tì na cái rêu rùa hiền ổn rèn cái mà po hi mi ina mình tì pa đi cả lao mẹ mà chú vang sang ngal rual te poi các cáp tắm lâu với nia các bể changam lâu va anh in cả tắm na ber hi in cái gì chú tiếng chuan chum jing tak kara lệ thím de wa po hian sát thom lệ mi sinh thom hi ke ma anuna chuan ka benga hian sang de nal ang hian ka setat chú chỉ van này na chú mà sẽ sang thầy lâu tur khopa phur kha về thầy lát mai nè om khan mo om te reng mai nang po inai thấu chú cái ringa han phur deuh luai han phur deuh hi sang ấy nhang ti rilu na chu alo oma mà sẽ July kara chuan rilu chu puitin tak nuwa sapel ve chau kan ni boka ka mu chian ma lo hi chuan silai hi ka kau ngai lo reng chu te ne chuanin lo tin phan nei mi lo ti na ni ber chu nei mi lo kha poi mo khopa kha kan mu le kan zir tur chu ni mai amo kan mu le kan kar ka sikhen te nia tin uluk me ma ka kan ti le ka man mo dewa kan ti po hi sikhen le kan ya sikhen in kan le kan ya chu wang chuan ri rum buang chang cher sora thir ti thin kap thin kan ya ani awangin aniang ka tia ka saka te hi mu mal te vin ka pa hết thì hiền thì xong cái cả tủ ra này hết tiền hiền chú vàng anh yang liam bội cái này ngay lâu re anh này ít chán chuột tên nên cho nên in bề bộp ngal zel ngay sẽ lâu anh ini kal liam tir sẽ lâu anh kal liam tir thì anh tầm rồi cả mà sẽ khá phải phụ cả hẳn phải phụ cả mình rồi mùi chứ va khát tiếng cắn lệ thì thế khăn thì đang bùi anh mà đi bên đó phải phục về thâu mình rồi em là phải phục cái chỗ mình rồi chọn thâu cái tiếng cái chỗ ôm thâu nỉ chân chú cái sự nó chân chú đang đi bộ in lâu chua anh nhìn savum anh nhìn rồi mua về thấy chưa giống anh pon mo khai lại cái phim của anh đó có bình cái thế rồi mấy cái pon cắn chém pa vạn mô ya kan tia chu mi chu sa chang kha thin sang de man oma kamu kordum khalo hakher boxia kan ho tu jing na ma kan ho tu kha aron chuk kha kamuwa la de boxia alon na ka thing lian pui ma ya nia ta chuan na ron chuk chia ka mu ti chuan savom ka tia ma se vaka na mai tu chi po ani lo boka ta kanen chiang kan thian pa ni ti ka se chianga tin po ka tin man no sim sulaya chuan chu te berin ka sia ani chu phim kurangai khop mai ram vak tur hian kan pa te kan khopa sal tha pusial khu ma kan tin kan silai put don hian tho ma hoi zong le kholam hoi zong hian silai me pu mai lo tur silai mu che nan dan ne thui dan ni ngai tu chiang le ro atia
khó làm hoi đều lệ thọ mà hoi đều mi ti bal thấy nó tù rong ang à hi chuan i thấy to bên cảnh phim khu ra sao mi dấu te khó ra đang làm này nó cái cá ra mấy thế sao sau lại thì ngót bỏ son sạc hi sòm hi cả cả ba nãy thế son mò khó làm hoi đều lệ khua anh em mau amu super pon avom thayang tiang zong hi chuan kan kap ngai lo reng reng sawa kan ka pon ani thil dang dai pakhat kan zor leng che sa hi in pela in ve a in beingun khop maya eng sa hian nge tu thup thiam berei riat si hei satin kom nei si a chuan sajuk hian no thup thiam lutuk amak lutuk tu khat po zun thatop lama hian samingu ram kei tang panga song ka uma ta chuan thang te kha chu pal thu se la ka nge tumin ka uma ma se akal vel re reng hiti hian azik zak hian akal tat ni sajuk chu mo hetian kan an uma he la tiang kan chuya hiti hian akal le dai maya he na ya kan kal himin mu thei tat ta chuan engmo tang chuan hetan asul suten top taka ta chuan azo nampang kha kan thir ma se asir le lama khan la tewa te hian azuang daya tu tiang chuan zuktal hi chuan no thup thiama chumi ka tumpo chuan ka ti khan korte de hi kan va thenga de chuan korte de wa chuan luang hi ti hian a khat thadeu tlata ti han kan va theng kha a nu khat to tlat mai ni ma se tinge mote a sir vel kan en la khan ka mu mai box si lo ma se luang hung su tang khan a zuanga luang hung lai tak su tang khan a zuanga mo ara i akora deu anga chuan i nakena chu tum ne chu ka wa mu ta thowa tin zuk chuan lung chung tak te hian rapa tin thing jung chung tak te hian rapa an koi dom po hian chu tiang chuan nu thup thiam danang ber ka sia dan chu ni maya hetia an ma zon kha satang inatia hian na nu na hoi ti mai khan ni lo khata tang khan sa zuk chu hetia a kir lek si hian an zuang hla sia la deu an zuanga chu an nu thup danang ka ngai ve ber chu ni mai leipa ngai a chu an ni tan khatia nga mi singa nga han thup tumang na bo ro ka chu an pum ro lian sia rin ain chui zoi hi alo harani chung tianga fin na pathian na pek wang chu niang rin ain an rem viam lo wani o an be na sak ni te reng mai hei themi in chung wang ang te hi chu an zuang thei le sia kha khatia sadang nu kan chui chen ti kan ma bak te kha an pal le mo kan zong ani maya ma se kha chu an ni chu khati khana la dor maya ta khan fu som chong an zuang an zuang tat maya ta chuan i rinain anu kan chui kan ti pon i thing mun deuh tak te le engemaw te ani lo phei chuan i pikar tak te ani lo chuan ti fuwa har khopa hetia azik zak hian an kal du ema hetia kan kal khan nai te min no se thei deuh zel mai lo nia kha ma ani ngota han chui phei chuan ti thang tak ta no phei chuan se thia mahar khopa ani sakhi hi kap tam bera i ko ngayem
cậu hi chuan pahnih chiah ka kap ka ko ve a cậu chu sakhi hi mitin saka tam ani tang mitin saka tam nang poni kap tama cậu in pahnih chiah kapa sakhi zia sakhi khati in ka khanin zaizia nei bikin rian an mak khopa sakhi hi an phim khurin an beng far me ma thom pon the thei me maya ma se mak teu chu tian sakhi hi tian ronin zar sela anu le apa te hi hian min tan pel to hian ngai that lo du mi tu na lo ni lo wa ti hian an tang ki le a chang phei chuan ti khan an ronin zuya hei a hurin zui hun lai ten ne yamo ta chuan a dan tlang puin aeng lo a pui heron chuak ma sange nge ya chu lo ka tlu top pon om lo anga lo om le a lo chan ne hian a kalna tak khan a pachal a zui tu a mai na ni zui ti kan thia to chuan a hun na chuan ngoi renga lo chana lo ti le mai hian pahni na ka thei chu chung tiang chuan in I kap to ti na nia foi khat ka kap to ani chu ka tong tam lo wa I kap tur kan ya tu kuli te kan manga I silai thalo kan I satam le lai si in ta chuan kan lo ka man han thunan ti jung thinga te kan lo oma han ti jung kha lo rem si lo wa kap man no hen ka tong le thina ani chu na a thun zo man deuh ti la ka thei si lo deuh hian ka ti tlan ani chu tin voi khatero chu ka kap thei lo wa pui kha tu kuli ka kenga ka kap thei si lo wa ata emoti tin ka rem lo khana her kola ka omna ka thing tuai che du lu tu kan is box ya ka kap thei ta lo a nuwa khana lo kal le ta maya ka tur mi chu mak lu tu sati lu tu kan ne si sakhi te chu tian ka tin wanga le ka chung lampang dewa mi hian ya kan kapa ka tu kuli ke kha puwa thua ya amak po kan tia ta chuan ading choi mai ni miron ene mokatia miron enang hena oma anuaya tu kuli ke pan chopang ha ti hen kala a he mi kur kum ka ti noi ten zero theng perin ka thon ka vualea kan kap le ta ka kap tu ta inga tinga ni chung te chu ka sa tu ra pathian min pek sim maniang ti mai tu rian ni ya ka thian pa mual le liam te wa chang po khan ki puram nuna so ma pa khi ti tu so ma pa khi kanau pan lai tanga min thuai tu nia ka thian pa po ka thian pa chu ti sual ta ka ti ati ma si ri lo te khani ri le ta pup mai sia te kan pa nin kan nia kan ani kinau pan lai thang thenga kam lai po min thuai ngat tu min hau ngai mia lo ania kan ram wa le a po a chak chang in zo te om lai chuan kan pa ni kal le to he tia kan pa nia kan kal hi chuan tai ni khat ba ki kan ho cham ngai lo ani chu van nei tuang chi kan ni kan ani chu in ko fu ve ni ko phu min sa hi I ka ve nual maya a eng lai nge tui ti hlom ber eng sa nge tui ti ber sa te po thian te saka te po chimin in eina sa a hu hoba ram fak thin in it leu tlang puya
eng sa nghe tui tia a khoi lai sa nghe tui ti deuh tiếng em mô cái chú có mặc về khổ bạ anh em lắm bằng hi tùy cái tiệt sa hi sa thìn te hi arum tha min tuyên tie me ma kan ro te po nan tie sakhi te po i ol sama cho men siam mai the nya wang hian i tel te kan no keng de uzel boka anh em lắm bằng de uzo cái sa hi tùy cái tia ma se sa chuan sangal te kanan kapa alu rama kanan fildona alu sa duang to ka kanan chuma kanan ti atui perani lomani keima chuan ka ti sa chek te hi du ve viau thosin suti em min ka ngai na viau rova sa ko chung te po hi ka du thowa kapua re mem thowa ma se sakhia tak hi chuan min mak po anti mai theya kan khoya kan chan ve de lek chuan sakhi sa hring pa ngai rama po hian tram ne min cho ka ei thei chau ani chu a nuwa hian ka ei a thing to nu te hi ka ei thei le de uzo ka min thale zo la mo chu wang chuan a ir no kan ti hi kan pe u nau sa pe kan ni thina kan peng kan thian za ho chuan kan ti ngai mang lawa chung te kan thum chuan a tui a ir no hi a ru no hi tui ka ti ir no hi tui ka ti khop maya ani hei sui tur te chu ho te chu tam tak mai oma sengin kan du tok do na nga hei itu le fa te ho po hianin na ki nan la ru thlir zel do na enge thun hu che turi nei mi ko hian mo kapa min nu chiang devin he tiang va kal ni khuwa hian atlo mai pola tan nge tu thil tiang kima tin su sachana te le he tianga sajim ni khuwa te po sachan tu te le ram wa du na te chumi ai to ma piang ke ka kalang ti mai hi atul ka tilawa kapa men silangin ke po mi nu vai ram a nu nung pera kal zelin zuk chal pani ka teng te po kha chu tiang ka chuania sangal ngal chang te le adang te po hi mi thian te nu vai ram anga ka de vek zo ko ni chu van chu he tiang ko nga hian tu ma hi ron chu hello sela kadua tin bu ka po athat chian ti zong tu rian om mia lo se kadua hetia upa ber kani nuwa pon karam chuak nem le ram chuana upa ber kani po hian kakal nem le hetia kanan kala hela hian ria kangua ram chuak huai tu dawina an hanti hian phur kan han ngathi ka thu ngai lo reng a voi khat ma phur kan ngathi ti hian ka chempui ka pora hela hian mo niang kan tia mei zuwa thuti ka nei ngai mi alawa ta chuan chem kan phora kan sat ve ta ni chuan han tia kan sat ve dewa khatianga a upai na kan ti reng chuan kan kal puite han no nau pang zo nge ya khan chol photang mei zu photang ti po hian nei chuang lawa an ni ta na lo rem vak lawa khatia kan ti kha chuan kan tai ma wang po ni lo
nim bul pahnih khat kan san hman emaw chawa kan tlangval lampang deuh khan an rawn ti zung zunga kan ti tak tak pawh ni lo tin thingtuai pawh pakhat te vapu veila a bak kan pu hman tak tak lo ke niang chuan chu kan naute hian ron ching sela tin an mahni ngei pawh hi chu tianga thian te kep zawng hian ron tar lo sela sa pawh hian sa in semna pawh hian a duh amah hian tang miah lo turin ka duh ka hun lai deuh ka sakah tam lai ve deuh te pei chuan tlang an la tir tap tap zel ania tlang tlin an ron awm hian hei zuktal ka kah lai deuh te leh sangha kan kah lai deuh te chuan naupang hian an va hri ringawt a dai pawn an ron tir kha kan in lam ni tur hian then te hi chuan ron tlan leh ringawt thin a chuti chuan ram vak mi kan nih chuan a phun chiarah leh chawhmeh bukah pawh chawhmeh sawi tu hi ron ni lo hram sela a siam tunan siam angah hian lungaw taka ei mai in mai thei hi ron ni se ka duh dan tak ani chu ka sei tawngin kapa kan chawi mawi chhohna zel dan tu niin ka hria a sumdeng zu kham meuh a lo ni a kapa hi pa hming khai sei tem kha kapa chu chal kunga nia ka rotah khian a thalak pawh lama in pui kan nia thla kha kan la te lem hlei lo ma se kha chu poi mo ber lo wa ngai la chuta sumdeng zu kham pa ka tar chia tak tak tiang pahnih holani hnuah pawh heta champhai khawchhunga NGO lampang hovina tlawmai an chawi mawina khan certificate pek ve tlawmaiah puzai uai nen khan an thlan an lo ni ve bawk a maw chu tiang ang chuan kan tu kan fa te hian pi leh pu an ron chawi mawina an nu leh pa te min chawi mawi zel na tur zawngah chuan tlawmai nan ron chhuah kha min chawi mawina ro pui tak ani tih hi ka ngai dan ani tlat ni a lawm me hei ai ko sei tur te chu tlema ho te chu han thur chuak do ni la sei tur om treu zelanga va pual lu kan la soi lo wa chu wang chuanin a kai hnoya ti khanin kan du tok ri phot mayanga ni hei podo ruma tu le fa te ta na kan da boka zoram mi pui chak le thlang chim le mar mi ten a thu cha te ama zia tang ten engmoni zir chua tur tlem tal kan lo nei chuan ti in a top a mor bok dana kan hanin kom le ni ale alom me no mom khop